Tui deuh ka lei. Mawni khawl hring i hmeltha ni mai chu a ka lawm e. Mapui August, Zam Suh Vala, Christina, 131 hei ham bai, Rinnungi bi, Zitea hi ti duh dah e. Ui. Busy ti chang san, chang san a ni enge hming hi mak thei tuk a. Rin rin mawi rin mawi sai lo champhai kha nuam i ti em. Champhai hi nia. Khai a. Khai a. I la chak khat hmel ve. Tunah khian ngawr aw thil pakhat kan ti lang leh lawk em i lo hrethiam ula. Manchester Liverpool leh Manchester United an inkhel mek a. Khi goal dinhmun khi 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 ni ve mai mai khi. Live a nuam hle mai a. Khai a. A va rapthlak thin ve aw. PS Vanal nghak hi an puan chiah khan ka lawm lutuk a, TV hmaah ka va tlan phei a, ka la tawlh thlawt thlawk zui ka mittui a hnam sawk a lawm le e ka va lawm ve. Mawi mawi a ko Delhi tang bye bye e aw bro brother bye bye le Delhi a lo kal ni maw ni tak ang ni tak ang e Rinkimi i hnung ami lang thei chiah chiah khan live la. Estically HK kan chak leh chuang lo ang. Nge lo in theih vak hrih chi pawn lo khi 1-0 lek ala ni. I glow e. Nia hei kan live zain chu ka live kha leh deuh hlek tawh ka la ka rawn live nasan deuh pakhat chu nikum icon 2024 Kan zawh cham chiah kha zanin hi a ni a, tunah hian dar sawm leh minute kua a ni a, nichhin khan comment ah khanin dar sawm leh minute sawm pathum ah chiah chiah ama felin a puang a tia, hre chiang in lo hre chiang hle mai a, ka lo hre ve vak lo a chung vel taka chu dar sawm leh minute sawm pathum a nih chuan a goal teuh ve Liverpool pa in Gakpo ami a ban a pet per dawt mai a. Hei ka sawi lai kha. Dar sawm leh minute 13 chiah chiah an puan chuan tunang dar sawm leh minute sawmah hian chuan ih stage ah kan ding chhuak a, za lo deuhin kan nui vel mek in ka ring tunah hian maw nikum tunang hunah khan lawmawm khawp mai a hei kum khat chhung Pathianin min hruai a eh lawmawm tak zet a ah nangmahni vang te pawh a ni umm dinhmun sang takah te hian an ding a a ropui khawp mai. Kim Kimi khawl hring teuh teuh fuo fuo ve aw riaps riaps mai a. Fel fel i to sawng tai te kan hmangaih che i hmui nalh thlir thler zia ka lo awm e sang sang i hmar seven i sawi lai ka sawi zo phawt rawh nu nui LRS boy tlung ka van duh tak che em ka lo awm e. Eli pieces ngen te chak lo ula ka ti i sual ve e sang khat te kan tling chho vel avan ropui thin ve hei lawm thu te pawh min lo sawi pui ula ka duh a Pathian in kum khat chhung tiang hian mualpho lutuk te ah dam loh nat lutuk ang chi te tin ah kan kan vak kual nasa em em a accident Palh theih te pawh a nia, chutiang te chuan min veng a, Pathian min hruai nasa em em mai a, lawmthu min lo hrihpui mawlh mawlh ula. Tin, hei fans group te, fans ang te pawh tluang takin inngeih takin ti mai ang, kan kal chho mawp mawp a ti hian chutiang te pawh chuan lawmthu sawi tur Pathian hnenah kan ban nasa a ni, lawmthu min lo sawipui mawlh mawlh ula tih kha kan sawi duh a. Tichuan. Hei in beisei leh in duang tel hla thar te hi tih chhuah zung zung te hi har khawp mai a, keimah hi chemngawng chi thil tih harsat chi te hi ka ni ve a, chuvangin eh min tawngtai pui ka ngai tuan rawn turin hnar chu hnar rawn ping chho leh tlat mai. Leng J Engte i min bye bye ve rawh Laltai bye bye Zawngte Feli i tha mawp mawp a ni eh Mapui August Nusawmi kha bye bye. Kim Kim chung thu min chhang ve tawh teh JT Madhu i tha nih mai chu eng ka lawm e. Nu i ka comment ka send chiah i ti ti zel a, Didiki Ralte nangmah hi ka favourite colour. Kimkimi chung tu Friday zan khan min hmu em ka tih chu e di Kimkimi maw hmu e hmu e LPS U Taikon 20 24 chu tih lai vel a ni ta e dar 10 leh minute 12 umm Milini va men tak heh Remi ren thlei 29 a tawp nan halangin nui rawh. Rintluangi 16, Final zan ai thawmhnuak te kha rawn saw teh. Ahh ka kekawr kha ka lian lutuk a khami zan khan kekawr lian zan hi kekawr lian hak cham pha te pawh a ni awm e kekawr lian kekawr lian hak kum khat na cham maw. Angela Hauzel Lalsangliana bawk tlang. Eli hri te khiang te chhiar hma chu Biaksangi 14 i inkhawm em aw tai te inkhawm ve hram hram e zain vawiin chawhma leh chawhnu nen maw vuan han zei lo cute tak eh Zaipui Feli Hrahsel bye bye LPS Youth Icon Zan Sawmhnih Lui chu Lalsan leh Bawk tlang eh hei dar 10 leh min 13 a ni ta Miss Mafelin host Mafelin A puan hun ang tak kha a ni awm e. Umm. Kut beng thaih lawk ang. Chumi pah chuan TV en lawk ang. Heh. Ah, nai chu a tha hle mai. Aw. Ka lo lang ve leh phawt ang e. Swami Cruz ka comment pawh hi i chhiar duh tawh lo, a sir zawngin nui tal rawh i chhiar loh aia eh a va buaithlak. Tai Shida tih hi i hmu lo der thin Sangi. Lalnu Kimi chhak chhuak United nge Liverpool fans? United le. Zan chu kan chak hmel tlat mai khi. Pawi khawp mai Liverpool fans in awm chuanin khawngaih takin min ngaidam dawn nia. Kan chak hmel tlat mai. Pawi khawp mai. Kolasib chu bye bye rawn ti zuai rawh Taipui. Kolasib chu bye bye. Eli hriat i khiam te kan chak awm tho e. Zan thlak zawk. RS i hmuh dan point pathum vel in sawi la. RS a tih na mi. RS a maw? Eh, RS a hi nia. Fel khawp mai a. Hmm. Chuan a harh bawk a ni. A harh khawp mai. Taka RS a chu a fel a fel dan hi eh ka tluk loh em em na chu A thil a ti thuai thuai thiam bik a, kei chu thil hi tih thuai thuai har ka ti chimung chi ti takah maw tin tawngkam te hi a thiam hi ka ti thin lutuk a maw ka thianpa hi kei a naupang hret a tawngkam hi a haihcham lo ve thei khawp mai mi han biang biak vel te hi maw. Puitling khawp mai tih te kha ni sela. A Zoremsangi nizanah U Samsona te an lo leng a, ka sawipui char char che a, i fel thu a sawi nasa teh a nia. E ka va lawm ve, umm an ni pawh fel lutuk a ni mai. Lo kal teh hei, lo kal teh lo kal teh, ai ka man hman lo. Belai a ni hi Belai harh khawp a ni he zawh teh hi maw. Bella Bella. Ruat Hlui, Icon-a tel ho kha in tel hmain in inhre sa em? Chhai lawk ang aw kha kha. Icon ho kha nia inhre sa hei eh U Petera leh RS-a te kha an lo inhre sa a, anni Kohhran khat te an lo nia tin hmun an lo zai tlang tawh thin te pawh niin ka hria a, an sawi dan hmang khan ka chiang chiah lo, ka sawi sual palh lo tur a ngai ang. Chuan kei leh Mawi Mawi hi ka inhre sa deuh a, ka inhre sa deuh dana chu eh YK Solar YK Solar Singing Competition 2021 a mi khawtah khan Vanlal Sailo hla hmanga intih siakah khan kan tel ho tawh a, Muai Muai te nen hian maw online singing competition ah hian video theh luh ang chi kha ania, kan zai video kan theh lut a tih atang khan group khatah group an rawn siam a whatsapp group hi covid len lai khan Muai Muai nen hian kan inlo inhre sa a, chuan Remremi hi Remremi kha idol 2022 ah khan a zai ka hria a, ani chuan min hre lo. Umm keimah ka hre sa zawk remremi kha maw chhan chu audition round hello first round kan zai a audition round ka kal tlang ve a chuan first round kan zai a khami kan zai zan kha a inang a remremi nen khan zai thiam ka ti lutuk a umm judge te leh a chhunga chumi dawrpui multi purpose hall ah chuan a ni ta. Kut kha an beng hluah hluah ni a remrem i zai zawh khan maw. Chuan midang chu hriat sa vak ka nei lo, UBK te, Dinhlu te, Samson te ho tumah hriat sa ka nei lo a, midang Dinhlu leh Samson chu a inhre sa nghal anga kha chu hriat ania. Ṭhingṭhit kha kan remti vak tawh lo a hei. Hming te tlau mah mit aṭang lo bye bye lawks umm bye bye aw. Kaurama e sang khat te kan tling chho leh hei van lawmawm ve kan duh tawk tep ang hei inkhel en te ka ngai a ka en mek a volleyball nge zai nuam i tih zawk e ka hre lo le nuam ve ve mai ai kawn an tih leh hunah tel leh la HT Miller Taite ka hla phuah hi a thluk siam la sa daih la. Didi ki Ralte zei lutuk duh suh nang chu. Estheri Ralte United chak ngei ngei dawn e. Chak ang. Zawhte kan neih hunah Bella ka ti ve ang. Pu Tartea ei che kawn lam atang atang ti ringawt suh atangin ti rawh. Atang ti ringawt kha a dik tawk lo nia aw Pu Tarte Rinmawia ning ka hria kha kha. JT Madui i en tui tawh lo hrim hrim. Ka len char char ni khi ka inkhelh en lai khi maw. Lalzam leh ni 14 min lo bye bye ve tai te. Eh bye bye le. Le hei kan live title hi kan sawi leh lawk nga icon 2024 kha ni sawm ni October ni 14 zana zan inangah hian a zo fel a. Tunah dar sawm leh minute 19 a ni a, dar sawm leh minute 19 ah kha chuan icon ka ni tih an puang fel tawh a ni host Mafeli khan maw Miss Mafeli khan tunah ngai chuanin ka hre lo nge kan tih mek ang aw lawmman ka inhlan vel mek pawh a ni maithei eng vel kha a nia chuan hei kum khat lai mai lo vei ta. Ka tawng an hre thei em aw hello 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 ka tawng a ri em. Ka tawng a ri em? Ka tawng a ri em? Hello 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 Ka tawng a ri em aw? Ka tawng in hre thei em? Hello Eh hre thei maw? Call lo lut thin a buaithlak. Julian a lal venpui hre thei e awle hre thei ruai ruai chuan hei kum khat lai mai Pathian hruaina hi kan lo kal ta a lawmawm hle mai a kei leh keimah chauh pawh ni lo ka thiante in support na zawng zawng hian kan lawm em em a ni kei phei chu malsawmna kan tawng leh zualin ka inhria ti mai teh ang. Ni min duhsaktu an thahnem em em a heng lai thil pek dawn ang chi ah te leh ah eng nge milar te news ten a rawn view ni hi hei eh va lawm ve inkhel chu kan veng te an chak tawh eng a hi 1-0 in an la chak mek kan veng te kan pawl te. Umm ka lawm khawp a ni tih kha zain an sawi ka duh a, chu chu ni ka rawn live chhan deuh ni. Min lo support tang tang tu te vanga tu dinhmun thleng ve mai ka ni. Umm Chuanin hei kuminah hian kan lo insawi awk leng a, kumin ral hma ngei hian hla thar music video a ni ang chu, keimah single ruah tham loh maw, keimah phuah a nih dawn leh dawn loh chu ka hre lo a, hla phuah hi har khawp mai a. Tihchhuah ve leh ngei chu ka tum dawn a, tum ve leh phawt anga tihhlawhtlin theih leh tihhlawhtlin theih ngei te pawhin ring la Pathian zarah kan dam chuan zawhna min lo zawt a kha elo sakawr daiah khan. Ni 23 zanah UMA General Conference ah khanin ka zai dawn a, umm Sakawrdai leh a chhehvel mipui ho te kha October ni 23 zanah Sakawrdai ah UMA Conference ah General Conference ah ka inhmu dawn ni aw. Nge kan rock leng chu le kan phul kan zuang leh auh auh ang chu. Kawtai te pangzawl i thlen chuan min rawn lam ang che. I sawi muang sia i sawi tum hi kan hrethiam nghal thin bawk si. Thil ka sawi hian in live na hian ka sawi rilru pe deuh hian ka sawi thiam lo reng reng mak ve a duh. Sangliana fans group 5 au taite group 5 lo bye bye rawh le tai tu. PS Vanal nghak i ti khawp i hian ka duh ve em em che a a takah ka la hmu mi lo che leh thla kan lak Lakpui hi i va thlawt nge. Bawiduat Candice leh Dilina te unau lo bye bye. Candice leh eh Dilana anih hi. Candice leh Dilana te unau bye bye ule. Awm awm i sailo 15 zin deuh char char chau thei lo an ti che aw. Tun thla chu ka zin nasa khawp mai a ven a. Umm. Ah Champhai ringawt pawh vawi thum vel ka kal in ka hria tun thla hian maw. Chuan Champhai bakah eh enge Hmun dangah nge ka kal? Huh? Aw hnah thial ka kal bawk a, chuan enge? Kawngpui. Champhai leh hnah thial ka zin nasa khawp mai ven a, nimin ka hun hman dan te khan sawi mai mai teng. Champhai ah hnah sin kutah zirtawp zanah khan kan zai ta a, ni 17 zanah khan. Chuan kan han intih fel a, kan haw meuh kha chuan dar khat mut fel meuh chuan dar khat leh chanve vel daih kha a lo ni leh tawh a. Chuan ih zingah dar sarih vel a chhuah tum kha hei hepa tlai avang hian thawh har avangin hepa hi a tho har a tlai lutuk a ih a a muang lutuk a dar riat velah kan rawn chhuak a Aizawl panin chuan dar riat velah kan chhuak a kalkawngah lei min eng emaw khan min lo dang hlek a darkar chanve vel a ni maithei chuan dar khat velah khan in kan thleng fel a chuan nimin nimin a ni ta chu chu tlai dar hnih leh chanve dar hnih pelh deuh hretah khanin M_Z_U ah Mara Students Organization M_S_O ho programme ah khanin ka zu kal ve leh nghal a. Chuan dar thum leh chanve velah a dar li dawnah khan nia ka zu zai ta. Chuan hian chaw te kan ei a, kan haw a, ka haw a, zanah TKP Luangmual veng thlangah khanin hun ka hmang ve leh a, inkhelh te kha ka chak ve viau mahse ka hman ta thlawt lo a. Leh ka chau ve deuh hrim hrim a ni, min kha chu ka mut kha chhuak reng a, hei tunah pawh ka mut chhuak te ila reh hlei thei lo. Inkhel te vangin ka la meng mai mai ni hi, inkhel en khi minute 64 ni tawh hi. Duh tawk tep ang, umm dar sawm leh chanve an duh tawk dawn emaw minute nga la awm. Umm eng pawh ni se ni e kan sawi nawn leng a hei kum khat lai mai Pathianin min hruai a, min support a, kum khat lai mai min support tawh tu te inchungah ka lawm tak zet a ni. E goal teuh ve. Liverpool chuan mahni leh mahni te inpet per mai mai khi. Chuan nge kan kan sawi chhun lang aw. E chuan e ka birthday lo thleng dawn hnai a hei in hriat ang khan a in hriat ang khan tam tak chuan in hre lo ang a October ni 28 Thawhleh ni umm khi ka birthday a ni a, tun kum inah chuan thawhleh ni a ni a, October ni 28 ka birthday hi chhun lamah kan dam kan dam a Pathian inrem a tih chuan luang chhuakin hun kan hmang ang a, luang chhuak a ti veng hei tlema harsa zawk te tan kan luang chhuak veng a, tah chuan ka theih chuan keipawh ka dam a Pathian inrem a tih chuan ka telpui ka kal veng a luan chhuahna hmunah te tichuan zan lamah a lawmna programme te kan hmang veng a, October ni 28 ah. City Sky Hall a mi kha aw eh tan hrilah kan hmang dawn a tah chuanin lo kal theuh turin ka sawm vek cheu a hei tuna view tu mi zariat velin la awm a Aizawl a awm Aizawl a awm mek hi mi za pawh lo ni ta ula mi za te kha in lo kal vek chuan ka lawm ngawt ang umm lo kal theuh in tum dawn a ni aw ni sawm October ni 28 zanah hian City Sky Hall tan hrilah a ni a. Ah kalna tur ka nei hleinem tih khan in rilru in rilru a lo ha ang e, bus te a awm dawn a nia aw. Chu chu in lo ngai pawimawh dawn nia, ka rilru ka pe thei lo reng hi inkhel ka en pah maw buaithlak lutuk duh tawk dawn tep hei minute thum a la awm e. Women General Conference ah chuan zai dawn em? Umm zai dawn e, Pathian zar kan dam chuan maw October ni 23 hei tun kar lo awm tur Thursday ni nga ni zanah hian ka zai dawn. Sakawrdai ah aw, Sakawrdai leh a chheh vel mipui te kha min lo tawih awm ve theuh dawn nia aw. Lo kal ve theuh ro pawh a ni lo, min lo tawih awm ve theuh ro nih chu zawk a na. OP Khiang te a ti zung zung ang. Juliana Lalvenpui ka lo kal ve chak tawh lutuk, ka phur tawh lutuk. Chuanin maw thil pakhat ka ngaimawh deuh pakhat ka sawi duh chu eh Ngati nge Liverpool hian Manchester United hi an hneh theih miah loh le? Zainah hian Liverpool fans in awm chuanin pawi khawp mai a khi kan in khawngaih thei ngang si lo maw? In khawngaih dan ngawt hi a awm thin bik si lo a, buaithlak khawp mai a, khawngaih takin i ngaidam dawn ni. Thu leh hla ngah pa e. Comment chhiar ang hi khat a la awm. Umm. Remi ho e. Titans 28 oi di diki ral te a te Mary min lo en ve lawk teh u tai te. Umm. Christina Vanchhawng min lo bye bye. Au tai u tai te Leitlangpui Music Festival ah i lo kal dawn em? E ka hre lo le. Ka la hriat lo le. Hei nangmah kan duh tawp thei lo che hi a ni ber dream em ready em em. Group 5 ka hmangaih vek cheu lut teh eh group 5 te ka hmangaih vek cheu ni aw TP tai tei chak ve sela chuan inti thei ha langin nui leh lawk rintlung 18 ngawih dam ngai a in steam leh tawh ila ni mai OP khiang te ni a in steam angai hei hriati sa thing eh mit khat chhung hian engtin nge ka duh zia ka sawi zawh hman ang awle tak takin umm Hei dar sawmna chan ve deuh ri ta a. Ahh Pathian hruaina in Youth Icon 2024 ah Youth Icon lai mai te ka lo ni ve a ka lawm hle mai a. Tah chuanin hei ahh milar Mizoram ah nana chu milar ang kha kan lo ni ve ta mai a. Awm dan thiam te har a, nun dan thiam te har a, mi mi hnena thil sawi dan thiam te har a, mi Awm dan hrim hrim ka thiam a har a ni chuvangin min lo tawngtai pui zel turin kan sawm cheu a, hei kum khat lai mai Pathianin min hruai tawh a, kum khat lai mai min lo support tawh a, ka lawm khawp mai min lo support zel turin ka sawm bawk cheu a, hla thar te tih chhuah ve leh zel te kan tum anga in tan Pathian zar ka dam te nih chuan ka zai zel dawn a ni. Zavaiin ka hmangaih vek zeu ni. Aw, tui deuhin muhil vek dawn ni. Naktuk kar thar ni leh thawh tan ni ah hlim leh dam takin in tho chhuak leh theuh bawk dawn nia. Aw, chuanin ka sawi nat nawk anga October ni 28 zan kha ka birthday lawmna ah khanin Tanhril ah City Sky Hall ah in lo kal ve theuh dawn niin vaiin aw ka sawm vek cheu. Mimal takin a mal tetin ka rawn sawm vek seng lo cheu anga in lo kal vek dawn nia. Aw. Chuan i a phone khawih ve leh ring hei maw phone lo khawih ka phone lo khawih ve leh ring lo khawih ve lubuk a ani hi thil pakhat ka lo sawi lawk anga hei phone ka thlak dawn a naktuk velah hian a maw aniang a whatsapp te ka siam thar dawn a tah chuanin phone number te kha bo nual mai thei a. Phone number kha G Google ah Google ah ka save ang Google ah ka save nge phone ah ka save nge sim card ah ka save nge ka hre tawh hlawm lo a phone number ka save ho kha chu chu eh ka status te in lo hmuh theih tawh loh kha chuanin in rawn sawi leh dawn nia aw ka save muang chiangin kan save chho leh bek bek dawn nia tiraw umm awle. Mutui u aw, mutui mutui.